Ram a rum mek a, hei kawng thlang lawkah ti mai a, phai nuamah te khawi khawiah nge Assam lam an rawn che nasa a, hri lengin min ti buai a, Mizo hnam a hnam ang hian kan dam lo, ruihhlo ngai pal chhuak thei lo kan la tam si, cancer in min run mek a. Tih te chu nei a thim a ni. Chu tuna kan sak kha thu a la var dawn. Mahse nangmah atanga inchan a ngai a. Chuvang chuan Pathian thu chu i hre lutuk a, Pathian thu hi hriat a ni lova, nunpui lam a ni. Number four i nunpui ang khan, zu i nunpui ang khan, Pathian thu i nunpui hriat a. Kan vui lo va, ruihhlo ti ho chaw a ni lo. Mi tam tak hi kan ni. Hmel tha deuh, that hmel deuh, mahse mi dang te tihchhiat tum ran ang chi te, Pathian rawngbâwl hreuh hreuh, itsikna avanga insawichhiat bawl bawl te, sermon-na hun mi dang te thei nan hman tawp mai, Lal Isua chanchin sawi zawk awm te. Kan rilru hrisel lo tlang a ni. Tunge famkim awm? Ka rawn ding hi maw vek lo mai. Chu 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 rinawm Isua rawn sawi khan i hawi tir hunin i unau te ti nghet ang che tia. Chuvang chuan Pathian thu ka hria i ti. Pathian thu hria home ah nan hriat thu ngai lo. Pathian thu hria. Home a awm lo mahse khawtlangah pawh ngai ti kan ngaisang lem chu a. Hallelujah Amen dum dum thei in bik min za ang mai a. A nunpui si a nuna i hmuh si lo chuan ei tur i hmuh si lo chuan chuti hlauh kha hei kha sin a lo nunpui thei a har a tam zawng kan insawi fo a ful lutuk a pulpit a ding pha chin ho hi. Mihring ve mai kan ni. Chak lo tak Pathian a innghat rawngbawltu kan ni tih an rawngbâwl ila kan dik hrim hrim a. Chuvang chuan i Pathian i hmuh tum dan hi eng nge? Tih a ni a, thusawm pek hi a tam zawk chuan thuthlung hlui an la tia, han ui re teh, mi nu han ngaizawm teh, a khawtlang chuan an lawmpui lo khawp ang che, va thuthlung hlui lo teh mai nge. Awt suh, ru suh a ti a, tel packet i ah chhuah te kha char tiin ka ti pu a, man lo nan pencil an dah chi. Khang zawng zawng te a thuthlung hlui lo ni. Chuvang chuan Pathian thu hi ka hran hian a inṭan a, Lal Isuan a rawn ti famkim a ni. Dik tak chuan ka ti, ka nu bulah ni min piah an ti ti a, ka nu Mizo tluka hnam fel hi ka hre lo ka ti. Min hre lo ta chuan aw ka pa hi hnam dang a nia hei, hnam dang nei chungchang te pawhin ka sawi nasa a, ka cheng lawk ang. Aw kan hmeichhe ho in tunah hian hnam dang an neih mai lo hi. An rawn tia inhnialna Facebook an comment te kan chhiar thla a, Kan speaker lar pakhat a awm a, tunge maw ni a hming kha leh kha pawh kha ni kha an rawn ti a. In tlan a ngai asin, mahni lawkah kar hmasa Central Jail ah rawngbawlna ka nei. Tawngtai Bethel Centre ah ka kal zaruk chuang, hetah ka kal Pukpuiah phei kha chu a chuvang chu a ni. Hmeichhia leh hmeichhia in ngaizawng nasa tawh a, mipa kha kan pa zo tawh lo a, fel em em ruihhlo a buai lo lah kan nu tlat tawh mai a, uluk tawkin tel nen an rai thei ang tih tur bawk sawi awm ang lo tiraw, pawlah kan dam lo sia lawm, tah dam deuh deuh kan. Kan neih loh hi Lal Isua chu lo ring mai dam mai ang kan intia, engtin nge dam? I ring alawm mahse i dam lo a nih kha. Eng hmasa ber, keimah lo chu Pathian dang reng reng nei su ti. Tam zawk chuan hei an han chhiar hian aw Hindu ka ni lova, Musalman ka ni lova, hun ti ringawt a. Pathian aia i dah pawimawh kha a ni. Pathian aia thil kan dah pawimawh reng reng hian Pathian dang bia kan ni a, i lu chu Krista tur kha i lu chu number four, i lu chu Krista tur kha zu i lu chu kei pawh ni thin alawm. Hnar ṭawk vakin ka in alawm. Khawmah tho a ai nauin min tir kual min tir kual ringawt. Melh rum deuh ila i zak na nge min tir thik thik lo bawkin min bek khi khan ka tum hi a tir a ni. Kei pawh Pathian dang ka nei vang a tluang thei lo. Vawikhat inchil a nuam viau a ni. Proxy hawn hun laia sei lian kan nia. Ka hriatpa proxy hawn ka hi a boral tawh a, ka zawk alawm. A rawn in ve zu. A enge nawmna ka ti a. Zu ai chuan nuam tak a ni. Engtin nge awm a te khan han inchhim chu tia tukhum hi par bawk ang hian rawn par a tih a thiam. Chuan hnung zam buah hian a pan thla mawng buah hian nal lut takin a inzep lut a, kan meng chim mai a, ka nawm hmel a ni. Inchhim ka vila chu ka inchhim ve a, kha hun lai khan ngati chu kan nula ten an rilru kha hun lai khan a changkang lo va, kut vung leh lu khan pa tlat a zurin ngam te kha patan rawt ah ka in ve a, Pathian chu ka hre ve. Musalman ka ni hrin a, Pate Khasi, Lal Isua'n min thlak danglam vek alawm eng a ti? Zu kha ka thlak. Lal Isua nen kan thlak thleng chu hei daih hi si daih mai a, kham vek nalh khawp mai. Chuvang chu alawm Lal Isua'n i hawi kir hunah i unau ka ti nghet rawh tia, ka unau te chu nangmahni in nia. I ning lo i gas bur put kha khawvel ka che a sap tawng dang zawng thiam tawh mang lo it's my life sawi zawng rawh tih la kha eng life mah nei tawh lovin hetah a awm a inchhung khur a leng tawh bawk si lo engvang Pathian dang i nei va chutiang chiang lo sum kan kan nu hi sum a nih chuan sum vanga kal sual kan tam em hi. Sum duh em em a kheh kuam te duh em nimina mi kan veng an man kha hmun rat thlak asin nuai khat leh si ngam kha nge lo nuai sawm panga man nge ka chiang tawh lo kha te nia kan chhungkua chhe vek si a a ni lei drugs tih va i zu in va a nula ho kha ka lo tawng uar deuh a nih pawn min hrethiam a ka tha hnem ngaihna ania in lo lawm lo in lawm lo a ni mai in lo inzawrh khan tunge hlim Nizan hmasa lawkah Pu Salim hi lo tanpui teh ka fa kum li pakhat kum riat lockdown ate ka inzuar thei bawk si lo min lo pui teh te ka block daih. Rawngbawl tu nih vanga ka mi zawng zawng ka tanpui tur kha chhan ka hre lo. I khawngaih em? Mi kum hmasa min lo bum tawh a tum maw hian an fa hi rawn chho chu daih chu sin enge thleng inzawrhna te Kan hriatpa pakhat tho khawm a ka awmpui phei chu turu khawp mai hi Aizawl Power House in rawn kal chuan ka chak lutuk kha hralh tur zawng zawng ka hralh zo vek a, a sam type a ni sia kan in a chhuat zawng zawng pawh ka hralh zo vek tawh kawng vek a ti. Chuan tuai pakhat hi a awm a, khilai velah khian a vak thin a, mutpui tur hi a zawng thin a, pawisa a pe thin a, chu chu ka hre fuh a tia. Ka lo chang vang vang a, kan inhmu fuh ta a, min rawn kheuh zeuh a, min siai zeuh a, ka chak tawh lutukin duhthlanna dang ka nei tawh lo a ni te chuan ka te chuan a ni mai. A thim laiah kan inzui phei a, ri hawp mai a ti kha. Chuan ke pawisa chu min pek a va inchiu vawng vawng. Pakhat ve chu hei chhungkua ngai tam awm tawh a, an nupain an piang thar a, a lawmawm khawp mai. Millennium Centre-ah kan nupain kan inchiu si a, A man kan nei tawh si lo a, kan nu in a thluak a rawn vawr ta a tia ka inzuar mai ang a ti, Millennium Centre kawtah kan ding a, Sumo tih nge Bolero tih nge ka chhiat tawh lo, chumi motor chu a rawn kal ta a, ka nupui an phur mai chu zankhuaiin ka nupui chu engzat nge mutpui ang ka hre lo, a tukah chuan sanga rawn hawn a duh ang tawp chuan kan inchhir, mahse kan hlim chuang si lo a ke nang. Chu Pathian chu maw Home-ah tunah hian vai ho an sual, Assam ho an sual, tunah chauh hian mi ram i hmangaih thut. Kan a ram hun a ni. Min rawn nek chep a Khutai vai reng te ah, ah ni lo, Leila Pur, Khutai velah te pawh number four zawk a i kal khan chu chu lo an rawn hmuhsit thin. Chu chu lawm min rawn ngei ngam na chhan te. Tir meng khup lup a i zuk awm lup lup kha khuai pakhat phei min malis thin a kha a chhuak ta mi puma nu. Khang te kha lawm kan nuihpui kan inkawm ngaih bawk a, a kekawr te hak lai ngei ngei khudai vai. Um ila rin a ngawk ngawk ang chu tih khawp a kekawr te hak laiah eng darthlalang thar a sticker a awm ka bel a kan hran leh a ni ka ti mai mai. Chu chu ni a, kan harh a hun si a, i harh tum dan engtin nge aw Lalpa kawngah kawr ka thlak a awm min rawn pawl rawh. Delhi-ah kal tum la e, tunah hian Lalpa min thlawhpui rawh intih ang deuh a ni. I chet ve lai rinnaah khan i la fight hlei nem. Number four a ngei taima, zu lak dawn a, lockdown lai pawh i zawn ram hnuaiah te i kal nawk nawk a, i zawn ang i taimak ang khan an taima ve ve. Pathian chu i hmu em em ang, i hmu ang ka tih chuan tia rawn in kei pawn hmu ka Pathian hi ka hmu ka inti. Mahse tak a nia hra a rawn inlar ka hre lo. Mahse a thu hi ka awih tur a ni. Ka nun hi ka thlak tur a ni ka ti. Kei pawh zu ka in pathlawi kan tam em? Ban thar lawk a nia kei hi number one. Zu, three, aw. A nih leh ruihhlo vanga nupui kut thlak ban thar te. Thian angin aw, inhmuhsit na ni lo a nia. Ruihhlo, ruih tawh hnua nupui sawk ching dining table a maw ti. Ka inzep leh tlat bawk si. Aw te kha sin, tun thlengin hei ka la pathlawi hi, pianthar hnuah pawh a nei chi dawn ni min ti asin, a turah seng an nat zia chu hmel tha em em a kan hmel tha thlawn ringawt. Chu chu ni, chu ruihhlo tih avangin a nih leh rui avanga nu leh pa thi tha kan awm tawh e. Chu chu Pathian dang chu a tah hian lo va awm tir che. A tawp a tawpah i thinga hremhmun a double lutuk. Hetah vantirhkoh ten an lo zawt che ka leiah pawh khung, he tlamah pawh khung. Hremhmun te hi kan awih lo a, kan nui a za tlat a. Pathian thu te pawh hi heti a fakna machine-ah in lo zai a, khitah a rawn chho a. Kei pawh ka insawi tel, ka hre ka fel bik lo. A hla kan sak duh, kan sak thiam ang ten an nunpui la ka ti. Keimah pawh hian ka inti. Kraws kawng Kristian nih hi a awl lo, a harsa lutuk tih ka hria. Chuvang chuan i ram leh i hnamin a ko mek che engtin nge i chhan dawn? Tunah hian in phur viau ang vai ho zuk belh chu. A hmeh pawh in hmeh ang. An mawng hi an chhing khawp a. Kum riat an nih hian an pa te mawng nen hian in chen chiah a mahse an pa te an sang zawk a. Tin zuk hmeh ang ka ring. Mahse chuti zawng chu kan chhan let tur a kan harh phawt a ngai a. Zuk sa thum vek mai ila keini pawh kan rilru na ve alawm. Ngati nge Mizoram i rawn hmangaih ve ringawt? Ka farnu an phum na nih hi in chi khat pawh ka ui asin. Kha vek kha sin a. Chu chu mi mahni pawh harh lo ram leh hnam harh a ngai si. A khawi atang nge kan tan dawn tih chuan Pathian thu ah kan let a ngai a. Genesis atangin kan tan leh a ngai ni, simple gospel a ngai a ni. A harsa kan ti a, chuvangin Pathian dang neiin chu kei pawh ka zu in vangin zarkawt nula hmel tha sin zarkawt kohhranah thu ka la sawi zui a nung lo khawp mai, min hre chiang si. Pawh chu ni rawh se chu ka char kut thlak e, ukil ka ni thin asin. Mizoramah chuan a tawp a tawpah speaker an ni leh vek zel tih a ti. Kristian nih hi ka tum ngai lo. Mahse home-ah agape amro an tih tak zawh hmunah khian tihian ning takin ka thu ve ni. Ka va han ning thin tak em. Thusawitu hrang hrang an sawm a, a then tawng hriat lovin a then chu mi chuan ka man pha ve lo a ni, Pathian thu hi kei a man chi ni lo a ni hi ka ti khawp. Mahse kan Pathian hi a ropui khawp a, a lo awlsam ngei mai amah hi a lo duh ho khawp mai. Sim, hawi leh inlam leh thinlung inthlak hlawk. Chu chuan a sim tir ang che. Chu zawng chu ni chu ka Pathian dang nei mai ka tawrh a ka tawrh hnem zia sum khawih ching pen te ka ukil laiin nupui neih lai ngei a hmeichhe dang nena han tawm te, mipat hmeichhia kha nasa taka han tlan te, tikhan han thi ta ila chu e khang lai khan hremhmun chu ka ta ni tih ka chiang tawh a ni. Mahse tunah hian theih hram tlukna chan chu a awm pawhin ka tluk duh lohna chan hmeichhe lam atanga thlemna te min rawn thlem ka ti lo. A chang chu keimah va inbarh luh chang pawh ka nei ve thin tho. Nia kan speaker hi piangthar lo ni anga piangthar kan hmuh dan chu sual pawn a tihbuai theih loh. Ekhai Pathian tan dai thuk rawh i thianpa nge i hmangaih em em in i rilru ti na reng mai ang. Dawt a inhek te sin turu deuh asin cross pui an pawh chu ni rawh se. Ti Pathian dang nei va i tel khan en teh. Covid i positive khan i hlau thawng em? Nge tlawmngai tawkin hlau na i ti ngam lo chuan teh se. Thi thup thei kan ni tih hi inring rengin awm rawh u tih lo Isua. Chu chu nia keipawh ka khawvel hi a chhe kuit thak sa tawngkam tel ni chu kuit changkan thei hmel deuh ang. A chhe lo lai hi a awm lo reng nu leh pa mahni unau ten hmuhsit rawn hmuhsit chu ka ti min la zahpui zui. Rava mualah a ukil thin hi ka awm thin. Ka ti alawm, rilru an han inthlak danglam chak zia chu. Ka ukil lai zawng chuan le vel tur te, zuman te khan hian intlawm lutuk. Ka in lam pakhat phei chu ka hria pa, hei tunah chuan a minister tawh a. Tia lo chawl mai ta che tia ka chawl ta a. Office lak kha ka ni tawh lo. Khi temple atang hian min zawn haw ngun lutuk a. Mahse ukil ka nihna ah kha ho ka lo bel hrin ho ka hria pawisa ka nei tawh si lo. Inbual zawh ber vawrin pawisa nei miah lovin ka zuk risk ve lo le. Taxi risk ve hm. Nang pawn sumo engzah nge i risk tawh? Vawi engzah nge taxi i risk tawh e? Vawi engzah nge i tawrh tawh? Chuan le ka zuk zuk bulah chuan le e thla khat lah chuan Pu Salim ka thei lo kal rawh kal rawh kan intlawm ka inman pawn la lo nga ti nge tunlai ka office hrih lo va ka dawt kan sawi nghal pang engvang ka Pathian dang chu zu zu kha ka duh lutuk a a thla hnihna pawh chuan min la duhsak khawp mai a thla thumna ka thawk tawh lo tih an hria a. Pu Salim min hriat tir kha chuan a thlathawmna ka thawk tawh lo, thawk tlak ka ni tawh lo tih an hriat khan Razu zuar te pawn min en hnial mai ni, Salim min tia lawm, haw tawh rawh kha min tia, a thla ngana velah chuan Zuliba ka ni daih. A thla velah chuan thla sarihna velah chuan yma Excise Saw nge kal lo, sawlai sawn lo char la, fun khat i hlawh dawn nia ti ni. Heng te ka sawi na chhan na ti chu i rawn hawi tih kha ti nghet duh che lawm. Ka chhuang lo, min sawi chhe duh tu chuan a testimony hi a chhuang rarh rarh a nia min tia nia. A nuam tawh miah lo kum tam tak cross kawng kan lo zawh ve. Mahse ka danglamna em em chu ka intifel lo hi ka lawm a ni. Nitin hian hmasawn hi ka tum a, ka fail ve thin tho. Mahse chu chu a thei a ni tih hi ni number four in a shock nasat zia tawh che hi mi hmuhsit chu. Mahse lawmawm asin kum tam tak hnuah ti hian Pathianin min han chawi sang hlawm mai chu. Chung ho te chuan min rawn phone leh daih hlim te. Chu vur angin vur angin in tan a ti tlat a, mahse i sim duh lo avangin vawi engzah nge Lal Isua tan i inhlan tawh? In tunah pawh Pathian ni zanah kan zawm ang a, ang nge crusade ang a le camping bur bur lo. Mahse kalvan phung thar ka nei tawh ang ka ti a. Kohhranah te pawh sawmna hi ka siam deuh sek tawh ang ka ti. Mahse hei i hriat a ngai chu Pathian chuan hremhmunah hruai dawn chu engtin? nu leh pa Lalpa i Pathianin thu a pek che, i nu leh pa chawi mawi lo. Tichuan Lalpan a ram pekah che hian i hmui ngil anga i dam rei dawn nia, i nu leh pa an an thi tawh mai kha ka sawi bawrh bawrh a nia, ka tuam dam thiam lo a nia, ni chu ni, Bekam hi Rasgulla kan ti lo. I nu leh i pa chu a inngaihtuah teh. An la dam nge an thi ka hre lo. Pathian thu awih, Pathian fakna hla la sa tlak i inti em? Hemi hre miah si lo a thlarau mi kan tam lutuk. Nu leh pa chawimawi si lova Kei pawh ka nu leh ka pa ka unau te chu an la Muslim vek alawm. Mahse kei pawh ka ni ve thin tho. An tar lut ah mahni phei chu hei ka pa hi kum 75 a ni ve tawh a. Tun kum phei chu mahni a vaccine a la a, a kum lo tam tawh nen a thi mai dawn amaw kan te kum tirah pukpui lama heta kan kan haw chho pukpui kan tlang a. Lo thi hrep tawh bawk nen, an a sam a tla kawlh ve nasa tawh si, a tar hnuk hnuk tawh sia. Pangpar an inah ka han leng, pangpar tui hi lo pe a, e a tia kan inzui lut tuna a tar hnuk hnuk a khawngaih a ni, a dam chhung chan ve ka tih buai, a rilru ka tih nat avangin chu chu nia khawiah ngei awm. Eden huanah Pathian tlaiin lema a rawn kal khan Adam khaw ngei awm a tia chhuan lam a siam zawt zawt a nih kha. Nang eng chhuan lam ngei nei le? I duh leh pai chawi mawi em a tia nga ngaihna awm lo. Vawi zat nge mahni nu i rawk i vau thin em? I pa i sual ei cho khur khur thin em? Kha daih kha sin Pathian thu te chu a tak ram ni sawi tawh teh mu. A tak ram lo hian het lampang thil kan sawi a. Mahse kan nitin nunah kan rinawm tawh lo va, kan nitin nunah kan chhungkua, Kristian chhungkua chak mai a. Ram a rawn buai chiah kan buai leh em em a, hrileng kan te kan buai leh em em a. Buai reng reng kan awm a ni hu, Assam ho te chuan thla muan tawh em khua Kristian lo zo aw. That vek mai la pathum an la dam ang tih tur khawp a tam an nia. First star ang mai first star first star pawhin ang zu zo vek la pathum an la thla duat duat tih. Chu chu ni a mahse tak thui lai nge ka insiam that na. Kan ram hruaitu hi tha lo kan han ke home atangin kan home minister hi tha lo hi nang kha in en ta che. Hei lo, mahni invei si lo, mahni inman si lo Kristian kan ni. Mahni hnam hmangaih miah si lo, mahse hun buainaah chuan hmangaih ber bertu kan ni, kan tlak siat vek tawh nu. Heta tang hian a theih loh, heta tang hian a theih ram siam that chu. Inzingah hian ram hruaitu tur in la awm ang. Setanan i dikna zawng zawng a la bo vek tawh. Pa dik tak i nih ka ring, dikna ngaina pa tha tak i nih ka ring, zahmawh sawi a nui huah huah thei i nih ka ring, thiante i chik lo. Mahse kan thil tih Pathian dang hian min ti chhia a, chu chu ni ka i thlak dang i nu leh i pa ka nih tan leh lai. Lo inngaihtuah rawih tih dan leh mahni infiah hun a ni. Mizoramah chuan kan inkhawm a, inkhawm inkhawm lo kan hre em em a. Hla zir lo kan hre em em a, hna tlang lo kan hre em em a, lumen zan a kal lo kan hre em em. Mahse mahni kei in hre miah lo. Mi dawkeh i ni em lo inchik thar rawh. I nu leh i pa i chawi mawi em lo inchik thar rawh. Mi hur i ni em lo inchik tawk rawh. I thaw hlek kha dawt hlir i sawi em tih. I chik ching i ni em? Midangte dawt a hek ching i ni em? Thlarau rah leh tisa rah kha i chhiar thar ang u. Chungte chu ni, tual i that tur a ni lo, mi rilru i tihnat zawng zawng, i nu leh i pa, i unaute i tihnat tual thahna a ni, chu i la bawhchhe zel, Pathian a i la fel zel, i ui reng tur a ni lo, sex han ruih tawh hi chuan tiraw a zum thei tawh phawt chu. Zu hmunah pawh kan lo bang thin a, Peter a neitunu kan hmuh taih tawh chuan haw hun an tia, ka tawng ve fo. Sex lama ruihhlo kan tih kan harh fing mah a kan hur nak lai a. I nui lo teh ang u, kan buai hi hurna hi kan buaina ber a nih hi. Urrawk zan te pawh hi thianghlim awm, mahse zu arsa leh sex ah kan hmang. Ka bang bik lo, ka insawi tel ve zel, nang ai ka felna pakhat mah ka awm lo, ka nihna dik tak ka rawn sawi ve tho. Chu chu ni a sex kan hman nasat zia te, ruihhlo vanga kan inzawhna te, ruihhlo vanga kan phakar te, kha te kha a ni a, i ru tur a ni lo. I ruk zawng zawng kha tunah han ngaihtuah teh, khaw engzat nge Vairengte lawk a pah hian engzat nge lawk a awm ka hre lo. I ru ve eng ru ve e eng buhfai te, tel packet te, ka pa ar bul te, kan inchhungkhur a ruk theih hralh thei chu ka hralh ve tak mai. Ruk ru lawm ka lo nih le. Chu chu ruihhlo in min tih tir thin tunah chuan i pian tharna pawh a la hnawk ber a ni ruihhlo hi chu chu i nawrsawn phawt a ngai. Chumi hnuah i tluk leh fo na chhan chu nangmah i inchik leh lova eng ang mihring nge ka ni tih Come on, pian thar tai, Hallelujah, Amen, Lama biakin a kohhran upa ho zawng zawng hmu ta vek, Puma a nuna te hmu ta vek. A tha leh ah chuan bra ti leh thei tho. Chutiang chu i ni em tih a ni. Chuvang chu i ru tur a ni lo chu ruk rua siamtu che number four leh chu i la Pathian dawn em? Ka kalsan a e, ka van hlim tak. Zing uak a awm tawh lo, tlai uak a awm tawh lo, RV miss call hi a awm tawh lo rere. Blanket sina lum si tlawh thlak a vawt bawk si awm tawh lo. Hnar thawk a awm tawh lo. Dawt sawi a awm tawh lo. Mahse kan mihrinna kan pianpui bawlhhlawhna tam tak te chu awm e. Kan chu kan sawi chhunzawm ang. Engpawh chu ni rawh se, han kalsan ve teh. Hei number 40 phei chu kan lo hmu hnem tawl bawk a, a recovery te pawh hi a lo rei a. Huat tur a awm lo a ni. In inchik char char ngai insim chho hunah pawh Ngati chu a direct lutuk hi thluak nerve a khawih nasa lutuk a, pian thar atang kum sawmah pawh phakar na la keng tho team ah pawh awm alawm le. Hmun ban nalh khawp a, khang te khan i zu pawh a ni tho. Chu min hmawng dan chu a ken tel a chu harh fim tawh hnuah pawh mi phakar nih chu tenawm tak a ni. Pawh chu ni rawh se. Chu hi ru tur a ni lo te Pathian thu i la cross a, i veng te chungah hretu dera insiam suh, i veng te nupui awt suh i fel zel kha daih kha. Pawh chu ni rawh se chu Pathian thu sawm pe zawng zawng kha han ziak teh. A tawp a tawp a Pathianin ro kan chunga relna tur chu heng thu te te ah hian ni i thlarau nge thlarau lova a ni lova, zawl nei ni nge ni a ni lova, Pathian thu i awi em tih a ni ro a rel dawn ni. Chuvang chuan in lam let a ngai a, a la thei a ni Pathian khawngaihna i la awm reng. Khawvel a la tawp lo, he hri leng hian a la thah lo che hi i kai tawh a, i positive tawh a, dam takin i rawn hruai chhuah a rawn hruai chhuak leh che. Awmzia chu Lalpan nun thar a pe duh leh che lawm. Kei pawh a tawp nan ring lo mi, kal leh ngaihna tur hre tawh lo. Ka awm dan tur chu han ngaihtuah teh, nang pawh i chhuahna tur, kalna tur mumal i nei lo mai thei. Mahse Pathian ka ring ngam a kan sawi zawm ang naktukah. Vawiin nia ti hian i hnam feeling tamna ramah Mizo lo chu tihna ramah Pathianin ti hian min vawrh lar ve tlat. Ni lo se Masi Sangati maw khawi a maw awm daih tur mak ti rawh u, lo hrial ve teh u. Evan Fawm te an ni a. Kha kha ni khawiah ngei awm tih hi ni. Chuvang chuan i Pathian dang kha tah hian hreawm i duh thuin i e lo va, i duh thuin TV i en thei lo va. Khawimaw gate pawnah sawn mai ka va zu lawk teh in i zalenna a la bo vek, i zahawmna a la bo vek, i engkim a la bo vek. Mihring mihrinnaah chuan i ei dik ang, i huai ang. I turu khawp ang. Mahse Pathianin engtin nge en sa tih hi ngaihtuah thung zawk. Lal Isua'n Farisai ho te hauh khan Pathian ai chuan mihring a ropui an chak zawk an ti. Nang erawh chu i thei kei pawh ka fight a. Bible pawh hre lo in bul ka thlan a. Ka tawngtai mawl tawp a ti hi ka thleng a ni. Safar tih vel te chu maw kum hnih hnuah chuan reh chiang khawp a. Thian ka thlak kohhranah ka inhmang, Masi Sangati-ah te ka inhmang chho, ti hian Lalpan min ko chhuak a ni. Keiin ka thei chuan engvai theih lova eng thil mah hi harsa lo, i duh phawt chuan, i rin phawt chuan Pathian ropui zing hmu ang. Chuvang chuan tun dinhmunah hian kei chu mihring mai ka ni. Tun dinhmun mihring leh mihring in enah pawh nang pawh eng ei nih bik i kai ve dawn a mi? I va rawn tawng rum em em ve pawh min ti thei. Phak ve tawp, theih tawpin kan awi a ni. Hreawm ve thin khawp mai kan la nui dar dar ang hun rawn kal se. Mahse Pathian hi engtin nge min hmuh tih hian ka awm a ni. Chuvang chu i thei, kei pawn ka thei. Tah chuan eng mihring ngei nih tih zanin atangin lo inchip tan rawh. Hei zan thum chiah kan nei tawh. Khawiah ngei awm tih te lo inchip vek rawh. Pathian thuah hian tun dinhmunah chuan i la fel tha. Mihring atang chuan i pass mai thei. Patlawm ngai pa dik i ni mai thei. Mahse Pathian mitbuah chuan kan thil tih vangin lo ro a rel dawn. Thil tha kan tih chuan malsawmna vanram, thil sual kan tih chuan Engang pawh Pathian mi hman ni mai la, tihdam rawngbawlna te hi keng mai la, ka bula mi tihchhiat, sawichhiat, dawt a hek ka tum tlat chuan, a ni aia lansar ka tum chho chuan kei pawh ka tan chu hrem hmun a ni tho. Chutiang chuan i thinlung thlak thleng lova piang thar kan tam. Eng pawh chu ni rawh se chu chu zan inah lo inngaihtuah ro kei pawn chuta rawng chuan bul ka tan. Ka inpawm ngam a. Ka kal kawng chu a bum bo khawp mai. Mahse hei, in hma thusawi tlakah Pathianin min dah ve tlat a ni. Ka thusawi lampan kan zavai kan mau min sawm sak rawh se.